mang vek khan Pathian a lo do ngar ngar tur thleng hian mak tak Kohhran ho a leh khawtlang an tho tawh. An ni an ka do a ni hre thei tawh lo. Hmuhfiahtu tan chu an ni an do lo, a chhung a do a ni zawk tih ka hmu tlang tawh bawk si a. Unautu han ni tawh. Zara hian a sawi tur a van tam tehlul em? Khawi takin ka awm ang i lo ngaithla leh deuh kan sawi leng a tih pawn an haw leh zawk. A awm ang nei kha a vawi hlian phei chuan an sawi ang. Ka mumangah hian maw ka u te u ka nau a ti. Buh phal der khawm in min lo hual vel a a ti. A unau te ni reng si ta. Chu mite chuan chimei min lo buk a a ti sawi sa daih. An hawk khawp. Hmana 94 leh pali kum khan, pathum kum khan Pu Rohmingliana kan khuan tan chi that tak zia an haw thleng kan hawk khawp mai. Min hawtu ten ar min kal tawh leh a tawp a, a dotu te ngei dan an van kuah chawi ang ko leh hlauh. Unau tu han ngei tawh mah tu. Josepha nuni chiah chu a tawp a, Josepha na hrem hrep kha. Unau te u ngaihtuah dan. Pathian mi do a tha, mi huat a tha. Kawng lo hawn sak apiang a hawntu lamah Lalpa lo dang man a sawm zat zat. Pathian mite kan in an lo luh hian a ke hlawk hlai. Engmah lo ti thei loh mai la, an ke det tawh hrim hrim e, amah te to lutuk ka hre chiang tawh a, mahni sawm tawh hrim hrim. Khawlaia Kohhran upa te Pathian mite an lo leng te, an lo lut te, amah hi to em a si. Min tawngtai sak lo mahse a rawn lut tawh hrim hrim e, amah hi to tawh hrim hrim. A hlu a si. Unau te u, Kohhran upa te u, bial fang a awm. Mipui te u, rin a thlai chi lo duh zel rawh u, bial kan fang te kha a man a to lutuk. Hei kan min bialtu pawh ka hre lo, tu nge mai pawh ka hre lo a, min bal khat khawp a. Unau te u, hei tui lah hian lian ropui sia tunlai chu ka hawn a pahin in len mah zan zan ngai in tawngtai sir zan ngai nia tun naupang ho lo leu len palh ang e. Chumi avang chuan maw zanah hian maw chanchin tha thu tak lei mu puan chhuah hi a ropui em a si. Joseph-a'n a mumang a sem khan zanah pawhin chanchin tha thu tak lei mu mi in sawi rawh se, pawng rawh se, i ngaithla u, a pawimawh hun a awm. Kan inah tho hei tho ka nge zema tho si leh bawk a la zar hrih lo, kan tho si leh ta bawk le tawh lo. A ru hi min seh min se, mahse Pathian in kawng kan chang chho ve. Unau te u, saruak he ding ngam rawh, thiam lo in chan tir phawt rawh, dawt a in puang rawh, engmah ka ni lo a ni tiin a hmunah ding ngam rawh, Lalpa na huhhim ang che, a veng che. I taksa na na tur lakah Lalpan a veng che, i tluang zel ang. Pathian tih rawh, Pathian in a kaikuai che, a pawimawh em. Biakinn chhunga kan va kan khawm ai mahin kan khawlai nung chang ai Pathian tih lo pawimawh ber. Hei Vanneia hei Tiau kan zuk a la, Pu Hrangzawn a thi tep tawh. Ka rilrual min thlen chin tawp a tawngtai thei a lu chungah kut ka nghat a, chawp leh zin mak khawm a rawn diam chho ta zel mai a. Evan Ronai lo a nupui pawh a chit tho bawk, tlangah lo chho rawh min ti, ka rilru lang a nia ti an mah a che thei lo. Kan thu mai rawh aw a ti thu Kun hna tawng dah Lalpan ni ding chu lah chu ka hawng liam hnuah dam a ni ti reng Pathian a ti dam diam mak deuh unau te u han en kan kalna apiang a kamna apiang mai hi e chanchin tha thu tak nei mu keng zel a aw rul tha te u va ti lo mahse bawm phur chungin an tam phur pah pawh khan chanchin tha thu tak nei lei mu hi uar ila Lalpa malsawm chuan mak deuh. Unau te u zan ai Josefa mumang a sawi kha haw thin mahse a ngaidam tuar lo pawimawh. Josefa pawn a ngaidam zel. Ka mumang ah chuan chutiang khatiang pu tel khawm in min lo hual a, a tawp ah chuan chibei min lo buk a, a ti tawp. A sah pah lo hrim hrim. Chanchin tha thu tak lei mu mi na ken chuan e Pathian ṭih mihring a zah lo. Mihring mit lei nen a veng lo hrim hrim. Pathian a chiam a, a nih tur dik tak a sawi nghal. A nih ang ang mai a puang dawn Pathian malsawm thin. Phaimuala sipai chaw chu ka suk mah ni. Bu sang leh pawh hi huaisan thei khawp a. Ui kha chu China mai eng a lo kan a. Mai an thil thil mai a tuna tuna nia thil rawk thil rawk mai an kan. Unau te u ngaihtuah mah a hun i lo pawimawh. A hun ang zel hian huaisen thiam leh a hun ang zel hian dawi thiam ila a lo pawimawh ber. Chumi avang chuan Josefa pawh tih tur dik takah huaisen a puang hmiah. Chumi avang chuan Welsian Kohhran chu TMEN in a hrinchhuah.